Republic Venglaya State Bank of India ATM booth February ni som pariat inrin ni zing cover ma dar ni le minute som nga vela gelatin ninge ya hriat manga bom chungchanga poi khoi tu pu Emmanuel Biakzawa bong tha khuwa ramhlun nor ta cheng chu manania a hmaikawrin ngai vena hloin politics a in beina tante an hmang chhole tran meka a hmaikawr hi chai zui tham atling ve hrim hrimin alang boka Mahse alandanang hi anichi emtero huai taka soingam niin alang lemlo police te thuchwa kan hmudanin SBI ATM booth beina chui zui tur hian member som pakhatomna special investigation team dinania anni hian an chui zui nuwa Emmanuel Biakzawa hi an man zui ta a SBI ATM abei chan hi loan an pek du lo wanga abei dong hetianga khosata hi niin ain soya akuta tranga an man zinga a hmaikawr chuan ngai vena hlo zual a hmaikawra hian mi ti na ta du lo thu te miret heitan rorel na dik ti te eru sarkar noya chuan thorim hi engma lo mai ani politician ei ru te hi ru chang ka ngan ni ti te kan hmuwa henga tang hi chuan gai fox a hmaikawr nen po a inang talek lek mai British thuziak thiam Alan Moore hian kumsang khajakwa somriat pahni khan graphic novel V for Vendetta ati chuaka athan thulai mu ber chu sarkar khaule sarkar dulo fascist le anarchy te indona neya Alan Moore hian achang tupa V chu sarkar dulo wangin alantira athon thuruangam bechana hian kumsang khajaruk le panga a London Parliament beitumna hlo tling talo kha ahmang boka Khamitrum Khan an protest an lal Charles pakhatna chu Catholic zui tu Guy Fawkes ale a hote chuan an phiara silaizen manga an ro rel na in chopa thlo darvek antum until ti chu hriat chuania an hlotlin hmain an manta Alan Moore hian kha chet na kha mang chhun zomin a hmaikawr chu Guy Fawkes a hmaikawr tia hriatlar anita graphic novelata na a design tu David Lloyd chuan Guy Fawkes naita Guy Fawkes salim an hal thin chu hmaikawra hian mu thei turin alantir bokane V for Vendetta hi a movie siam nuwa Guy Fawkes a hmaikawr chu nor huai hot tu abikin sarkar do dalna lantir tu ten an hmang zui ta zela sarkar du lo na anarchy chin chianang hiala chuani zui ta ne India ngei po kumsang ni som pahni khan sarkarin internet a khuwa khir du lo lantir na tan nor huai hot tu te chuan he hmaikawr hi an lo hmang to chumi hnuwa chuan Thailand a sarkar du lo na te Turkey a kumsang ni le som pathuma nor huai hot na te Brazil le Egypt te man ani boka Saudi Arabia phei chuan he hmaikawr hi an khap hiala helna le phubalak chin chiana neya thalai te tharum thowa che tir tu ni tin an man khoma laklu an khabok kumsang ni le som pakua khan Hong Kong mi puin China laka nor an huai hotlai khan man le niin China sarkar chuan akhap ve hiala Canada phei chuan kumsom thlenga lungin tan theina ni tin an khap burbok ahmang tular berero chu internet hacker Paul pakhat laremem anonymous te anne V for Vendetta ziak tu Alan Moore chuan hetianga sarkar du lona lantirna ta na an hmang thin hi atira abei sei phak ni lo Mahse alom ti soi chuak thrina he hmaikawr hian sarkar laka helna alantir berto SBI ATM booth beitu hmaikawra hian miret hei mangang au thomte eru sarkar du lo na te ain ziaka Emmanuel Biakzawa hian V for Vendetta emo Guy Fawkes a hmaikawr atangin a hmaikawr hi asiam venge a hriat lem lovin alawin nang reng te ro chu hriat thei ani lo thung
social media achanchin kan hmudana chuan Emmanuel hi college kaltrin ro kholna wanga zir chuak talo rem thoka in hlo fathrin ania bultran natan SBI ya loan dila Mahse anpet heilo chu abei dongin athin rim ta sarkar laka athin rim nai ro achet chan police ten an soya hian awmlem lawa puanzar china hian hmaikawr thilin jiak le bank laka alungoi lo chan hi a inzom na lai mu thiam a harri khop mai lon pek chua konga hian sarkar thil ti theite chuan an du sak zong an thun theina lai te po omo me Mahse pe chuak tu chu bank kan nia sarkar corrupt na nen inzom na lai omlem lo ni na lang bank laka hian alungoi lo hle tiro achet na tang hian alang theya February ni sompariat tlai lama Apex Bank ATM Bethlehem venga misual pakhataluta rongdumin CCTV kapa February ni somni pakhatlaya sai khamakona SBI ATM kar chiat le ani boka Republic Veng ATM athil thlengtenen hian in kai hnoina ne yamti SIT chon an zir chiang ATM pathum khoitu hi mithu munani tian fin fian nuwa achet dan an chui ngala ramhlun north than mual mong lama an chui luta baikin khu muin an changa February ni somni pahni khan an manzuita police lam chuan manlo ni se chu SBI ATM a boma puale ngei arin tian soyane an man lai hian akuta tangin gelatin pangate SBI ATM a khoitruma athom no hak tele rongdum te hmaikawr vua tichia apai tele adang lo siam to te mu chuania abai kol chu January thla ruk a number ati dang lam niin abai ka hian ATM beina ta na man thir tiang te an mutel bok kanei kha poi khoi tu pu hian ATM chu ama khoyani thu police te hna a hril to bokane bai ka lo ru ka wang hian social media lama chuan mitam tak chuan ruk ru chu ani phot mai tin sarkar laka revolution kalpui tu ni theilowang antia athenin hetianga cheta tuma wang hian bai ka ruin a number te po athak danglam ani melzo ke antive thunga ahnu thup tumna anero chuan ache dan phunga yatangin mi pakhat chet na ni ti chui chua ani to chuan CCTV atangin ria chua thei ani to dona in thupna tan chuan mantlak tak ani lem lo tialang ome ache dan chungchanga hian V for Vendetta mi Guy Fawkes hmaikawr in belang deuh khan sarkar laka abeidong chu tharum ne na chea sarkarin mire theizok te hi vote bank atan chau amanga an ham thatna turangai tua lo le angai tua thiam lo chuan mi beidong le thin rim hetianga chea anarki kalpui tu anom chhota ni yang tin he thil thleng hian ngai evena hlowa thren khat phei chuan revolution kalpui tuang hiala an ngai ane poi khoi tu pu hian police te chuan ATM a CCTV an enlet le don ti hrein athil vei puan zara tum na po ani theya hetia viral ta ka chuan a hlotling te po ani mayang chu police te bu matum ve hrim po ani thei tho boka sarkar le politician te laka lungoi lo na lian tak kanein abei dong ani poin lon pek du lo awanga thin rim chet na ani tadai chu hmaikawr thuin ziak tenen a in person ta dewa sarkar corrupt taka chuan mire theitan din chua hara abei don thlake mawanga che kani ti se chuan a in me dewa a try ti na chuni mi lo ma se revolution ang don te poin soive theite aniang chu ma se ATM a beina hi ati hnok kwal tamai mai zoka a hmaikawra athil zia te hian thati a hloin mi then khat ngai tuana lo ti thui man viau ma se sarkarin achunga ati emo ati lo emo kha abo ta hu thungane Emmanuel hi IPC section pali na mangin thu boy siam sakania achet na le
a hmaikawra thilin ziak te hian inzom na nei em ti po kan la hre chho tura ngai ta ila a thawme